Alo hau ship do ni mo ati lain kelep chuan lo chuak ro ti in alo pom no la akara chuan ata lu dai unaw pa ikar kha akhal ru a ati cheve kani hi police ne na report ro zia in alo ti sot sot mai chan po a hlo lo secretary chuan namdo ina vakal la vainen ti ro alo ti khum ta dai isok si ati palutuk police chu min man tir lo sham ro o ziai kha min zela chu wang ani ti in doani chuan kalepa bula chuan ngai dam adil hove char chara chang lem lo chuan namdoi in kota chuan adin pui du ta abiak lok to awangin doctor le nurse tam tak te chuan an lo muak ngal chung lam le pon lama po hliam na lutuk anei lo maya a ke tlem a pil deuh ti mai lo chu damdoi te hnuiin an enkol zuia doctor hne na chuan anupui ani thu te hrilin inin hme hle mai alo ti lai chuan duani chu alo ner sak engwangin nge ka kar ilo khal chhuah ve ngota kelepan ati ta ka chuan nupa kan ni to a bungrua te chu kan in tawm vek alom duani chuan alo ti le then to mahse kan bungrua a atel phave hle nem hete chu kan in nei hma a keima ta lom chu po ni se engma ka chawi dawn chuang lo wania poisa po ka nei lo ani chuan chidang deuh hleka in rul dan te po kan ngai tuanga ni mai alom engtin kalmai te a duani chu a ho zui nak naka a hnunga kelepan a zui chuti laiin a thian nu nen khan anin tok dawn ta si duani chuan kelepa chu kongsir hnim bula chuan anam son dora a thian nu chuan lo pulo se a duani a chanchin te chu hrilh zum zungin kan son pui va chua tuma ani la chuan kalepa kar iti chhiaim ni lu ana suya alo ti le shama nia mahse engtin ma min ti lo ti in alo chang vat an pia tangin kalepa po chuan alo thlir ve renga ava po du ta bik lem lo anu in zanja ei tura a sawm awangin zau chung ko in pui lampan chuan an kal meka duani chu a toy deuh hrut hrut mai izakem ni ichhia an ti che i hlau ani maw kelepan a ti chuan deuh lo e mai inu le pa te chuan engtik lai po in thamin ti reng thin ti in alo chang milo en thareng ani khi ti in kalep chuan alo hnai hrut hruta anin ngei hmel ve em awangin nuchania te nupa po chu an lo hlim hle tim le phur tak chuan an mo chu an lo lawma a tua chem a sual chuan min hrilh zel ro o an lo ti sur sur mai nu pa ti a ko tur te chuan an lo hrilh vela thil pek hlu tak tak an lo pe bawk duani po chu alom kher mai a tong kam hmang te chuan a ti lom thiam phian le kala zanja tui nai takte kil hovin an ti zui bor bor an in na sa te deuh aniang duani chu a roi chi hle kelepa chuan a boi pui le a anu te po chuan a har deuh nan a ke te chu sil sak turin an lo hril bawk an thu chu a zawm ve le maya duani po chu a har deuh sot mai min du te hi ani mel lo mo alo ti thut maya tun ma khan duani chu a star pa in a hnawl awangin kelepa hi voi khat chu alo tra khum ve chiam to ani kha tun chuma chuan kelep chuan a zawna chu a chang lem lova thil chul lo ngai twa vak vak su alo ti vel mai mai min chan thei lo dana min duani chiang mai a ti le po chuan chang lem lo chuan a kal san nula a ho e mai min du le du lawa chuan ka boi pe lo muda yang ti in duani po chuan a riru ti ha zui chu atum lem lova kelepa ero apa nen game khelin an ti pa duani chanchin te chu an soi dun school an kal lai khan duanin a star thin zia le kha a thon na sat zia te yalin khan in soi the nan along mang kwal vel thin ani ome a musit ve khang lang zel bok nen kalepa thin rim chuan a khoi ta shapani kha chung thil te chu an pa fa chuan soi chhuakin an nui pui vel mai mai to duani mu hil chuan amu manga hun liam to te hmu in a pian chamlum atum ni a anu le pa te mundanga an zin chhuwa thut awanga khuhar taka ama a hman lai te a hmu a puisa ero tam tak an lo pe thung
chung pawisa hmang chuan a khawharna chu hnawk kha a tum thin alo ni chuwang chuan sum hman a thiam lo phah in pawn lam angai nat phah hle bawk mahse tunah chuan pasal amah hmangaih deuh tu kelepa a nei tawh a mahse a hre lo mai cho ani zingah chuan kelepa chuan dawr sawm vel lai mai en dik tur a nei awang chuan hma taka hnathawk turin a chhuak a duahni pawh chuan tlem chuan lai nat ve deuhin a thawk rim bawk si nen engtin emaw tak chuan ka pui ve ngai ni tiin a in ngaih tua nasa mai mahse a ngai te bawkin tlereuh zawrhna dawrah chuan a va kal leh a a va lei leh ta teuh mai chutah chuan school an kal laia a star thin iulina chu a lo lang nolh mai mahse tuna meu chuan duahni pawh in a lo melh no peih tawh tlat lo chu dawr chu kelepa te chuan an lo tlawh ve chia bawk si a a lo hmu fuh ve ta duahni chu i chelo telh telh mai ka ti he dawra i duh piang hi i la top top theiang bil chu ka lo pe mai dawn nia iulinan a lo tih chuan ke hian ka duh che ka ti ngai lo ka duh chu ka lei thei min lei sak ka ngai lo bawk tiin duahni chuan a lo hnar mak kum sawm ka nih lai atangin ka duh tawh che nangla i lo la single ve reng tho ani lawm ni a ti le chuan pasal ka nei dei tawh a lo ti le zungbun pawh i bun lo top kha a lo ti zel si chan ngaih na a hriat lo lai takin kelep chuan a lo au hlo mai pa a tiin a lo chel vata ehe nang hi maw pasal chu a va mak ngai ve le hiulingan a lo ti deuh khera kanin nei chu kan hrilh kher che i phut ti na em ni kelepan a lo ti chuan a ngawi takur mai marriage certificate la chu a reng thu om hek lo le approve nan an ti nyang chu an han in muah deuh ngei boka ngaw rengin iulina pawh chuan a kal san ta ni a thiannu ina a lo au ta ka chuan kelepa chu kaisawn ngal vatin duahni chuan a bih ruk pui le zaya anin nei tih chu hre ve lo sela a duh ani anin ngei lo thei ro pui si a anin nei tih a hriat chuan a thin a rim dawn lutuka amah thleng chuan a ngei phah hlavin hrilh ngam thluat lo ani baka a sak deuh tlat bawk chulai hmunah chuan awm reng a lo in tiam ta ka wang chuan a thiannu hmu tur chuan a tlan chhuak leh a thianni iulinan kelepanin an in nei a ti chi a tak tak em ni i chin lawk khan kan in hmu a a lo ti ta chiah mai chutiang chuan a sui maw aw a dua nei thei lo te chuan dawta mi puk kual a chin thin em kha tichuan a thiannu chu engmah hrilh lo chuan a kal kiam pui leh thei ta hlova kelepa pawh chu a lo mit mei zuk zuk a ani pawh a lo nui vur vur designer Wendy kha lo zawng chhuak la diamond ring pahnih lo design rawh se tiin a secretary chu a chah zui nghe nghe a pasal buai chang pawh in duahni chu a nu ten chu ei tura an sawm chuan a va ei ve mai zela kelepa nen in nei hnu hian i biang a thau saw triau mai i thla muangin i ngei viau aniang a tiin an lo fiam hlut an fanu nei chhun ani boka an dua thin hle ni duahni chuan thau ni chu a lo duh lo hle thung mak pa thatak puitling box si an nei tawh a an thla muangin an hlim hle tih an ti te tang chuan a hriat thei chuti rualin an fanu chu makhua eng tak nei ve se an duh pui reng boka tlereuh design lam a tui thin hle ni tih an hriat awangin in tih siakna lo awm turah chuan tel ve tawp mai tur chuan an lo sawi hmuh hlo a ani pawh chuan han try ve reng reng chu a lo duh ve bawk rim tak chuan lem te chu an ziak chho leh tamal mala a lem zia chin te chu kelepa a va thawna thilem ni in a eng zawk nge nalh a tih zawk a va zawt ani chuan a lo phur pui thiam hle a an project pakhata thawhpui tuma plan te lo hmuh tu pawh chu a lo be tha peih lova a haw tir dai ina a va haw chuan room leh dawhkan vel te chu paper hlir hian a lo khata design hrang hrang a lo siam chiam mai chu ni in a lo la mu hil dai zui kelepa lo haw in a mu that tir lai pawh chu a hre lova hun a liama a lem zia te pawh chu submit ve in endik ani hnua pakhat na ani pui ta hlo mai leh ngala
makati in alom hle nuwangin aron angin apasal chu shil atum zeta abuaya hlawa wang chuan abele dur talo a thian te zawk chu bekwalin alom nan an vaya zanriat treat atum thu te a hrilh hlawm lua le a thian dang te nen chuan in hmukhawmin an zinga chuan ziai pawh a lo kal ve ringawt bawka kalompui lutuk che pakhat na i lo ni ani awma chiang engzat nge i sena engzatin ngei lei a lo ti deuh kher engwangin nge khatia i lo pu chhiat ve ngawta tiin an lo thin rim hlawm hle a in hre ve vek lawm eng tiklai khan nge hetiang mi hi a lo nih thutang in oyem ni a lo la ti hrama nang chuan leipaw duh la i le phachuang lowang thil rim che deuh ka hria duanin a lo ti khum vel mai mai khang la nga che ka report dawn tho tho che nia tiin zai chuan a haw san ta a enga ma ngai su a thian te chuan an lo ti tlwar mai a ho e mai enga ma ka ngai lo ka thiam wanga lawm ka dun duanin a ti chuan dik chia dong lovin leima la kan zia pui tlat thawang che thian tha vek kan ni hi an lo ti le sup mai chu ka thiam na awanga dong ka ni hi in ring bik lo ti na em ni a lo ti chuan chu tiang ani lo eng tin pon dong la i ta vek thawania kan hlim pui lutuk che lawm an lo ti sup a nuam a ti ta vak lo e ro u ti in a haw san ta de ya nangmah ni wang vek ani ke pawh ka ei pei tawh bik lovia tiin a thian te pawh chu an in hau tawn anu le pa te pawh khan lo video call in lawmpuina thu te an lo hrilh ve a pa chuan boyi min han hrilh te eng tin nge hetiang te hi i dawn thei hun i nei tam lo te lun nen ti in a lo zawta an ni pawh chuan mak an ti in an oih lo zawk ti a lang reng mai a lo nun thin tawh dan ne na en chuan a oi awm lo ve em bawk ani kelepa erawh chuan in chu mawi takin a lo chei saka mahse duan ni chuan a lo tah khum tawp tu pawh in he awar thi ka theihna a ka dawn ani an ring lova ka lei emaw an ti vek ni in ka hria a ti chuan ke te chuan hman atang tawh khan design lamah hian talent tha tak i nei tih hi ka hre deuh tuah hlawm champion turin hun rei tak i mamaw ve hlei nem tiin a lo chhang thung Wendy design a ngai hlu thin zia te pawh a lo la hriat sak reng bawka duani rilru pawh chu a nuam ve ta deuh ama a rinna ngat an awm tia hriat chuan a ti lawm ve hle kalepa lo rua hmanna angin Wendy chu video call hmang te chuan an beta a amomang emaw a ti hial zawk i kut chhuak te kha ka lo hmu a i du ani pawh chuan quarterly jewellery collection design ka buai pui mek a hetah hian i kut chhuak te kan tel venga kan thawk dawn nia tiin a lo la sawm zui chuti rualin kelepa chuan an chung bun tur Wendy a design tir ngei mai kha lo phur chhuakin duani chu a lo bun tira min nei dua ngem tiin a zawt duh lo ti taila he chung bun hi min bun tir reng tho angem duanin a lo ti let min nei chuan a ai tam pawh ila bun zelang tiin a lo fiama a lo mua pa zeuh duani pawh in nui put putin a lo hnar phal bik lo hun engemaw liam ta tang khan a ngai ven ve deuh tlat tawh hrim ani Wendy ne na thawh dun an tum chung chang chu a thian nu bula chuan hrilh ve in a lo lawmpui hle chuti lai chuan an bul maya ziai chu a lo kal hlo mai a lo au ding chatin i thutiam te kha ila hria em he in ti siak nai hian i thiam na hmang nge ya pakhat na ini chuan he zu bottle hi ka dulang i ti kha a lo ti ve tangat mai oi om lo chutiang ka soi lo hrim proof na in nei em ni a lo ti ta deya CCTV footage an lo nei khiau mai si zu in thei ka ni lo ti in zu allergy ka ne ya a lo ti le zai zaya ani chuan kong dang a om thawalom i mong mang khan good fortune ti ziak ro duani chuan a lo ti i he lo chuan a ziak ta sop mai video te chuan lo lak sak hlomin an bul vela mi te chuan an lo nui hama enga tan ma angai du chuang dir lo ngoi reng chuan a kal san zui dei boka a thian nu chuan duani hne na chuan i manager a min hmang la
tiin alo dil zui zat boka an pui dun khopang le chuti lai hun chu mangtangkain kelepaniana anin nei tak ngot dan vel chu duani chuan hrilh chu atum deuh u ka ma se sunzia e kelepa bial nu ni a an hriat alo haw thu chu alo soi khal ta ka wangin a soi le du talawa chu nu chu kawa hrengai lo ve ati chuan tuile mei ang chi a in hal in ni thin kha I hretop nang lu an a soi ve kalom sun chung kwa ti chuan welcome home party an wa sai don ni ome kalvi ang o ti in alo soma an phur dun le to khop mai an va thlen chuan alo om khom vek to a suni chuan thatekin alo dong song ve duani chuan abula chuan a thian nu chu a thut tir thlata kelepa chu a in ti nal em awang chuan a ngei deuh tlat yang tinge ilo let le thuta kelepa wangim ni ti in suni chu an fiam hluta chuta suni bula chuan thu in duani chuan tunlai mi pa ti hi chu an mak lutuk nupui nei rin chungin nei lo angmaya in suite an chin thina nia film kuro o avati sur sur kelepa chuan a thi ka ni chu bringin alo nui ru deuh put puta midangin an pu hlawin wan lama chuan an va in zui chuak an han in hnial le ri a topa chuan an in thlem lung oi le thei ta hlau mai zi nga chuan suni chuan kelepa chu lo kholin duani khan a du che ni ti ka hre the ania alo ti engtin nge hriat nui vurvura a tilai le a lai kwal vel deuh chu duani khan alo hmukur mai sia suni nen bia thudi an in hlan anga a lai kwal vel ani ringin a hlim hmel te chu a ngei riau tuk chuan an ei lai chuan kelepa lo kala hmu vele nuwang engmoi soi chupa chuan anupui hmasa zawk chu thinin a bial nu chu aneya ma se a hmu luka a thi thut ti em ni avan hlo om ve an chiani ngei don chu an swal em awangin an swal man an hmu ni chu alo ti vel zai zai kelepa chuan a soi chanin a soi thai ani ti a hrekara a hmangai ber neiin a kianga a thi ni te chuan alwan nei tho zo kalom le alo ti lui vel duani chu atum ve mak min chen hma nge hian a poisa a tam thei ang ber hi ka man sak ngei ngei tur ani a ti ril ru ta daya kalepa nui vurvur te chu a hotlat suni a ngai tua ani te a ring lu an kar to pa thian ho camping abwa sai don kha kalve ila alo ti chuan sunzia I akal ve donim alo ti futa done alo ti ta ka chuan kan kal don nia alo ti ngal him taka afala hun man dun tir te chu atum teuh lo mai kalepa chuan hnathok turin akal san dona ibek man tur kawatuak chau chawangi o alo ti deuh khera alo mo azeu bok suni nen anin hmu takin alo hmua tan tiin a hmui te chu an hnoi sen ang hler hlora kelepa chuak tur chu a bia nga le a chal vela te chuan awa chuk cheu mai camping nei tur chuan a thian te bul thleng secretary chuan awa thla a kelepa ero ala hman lo wangin an kal san ri iulina kha an zi nga chuan alo tel ve le peka pangpar te alo pe vel duani chuan alo ei lovin a tuilo pha sot lapan lo anga an ngai kalepa le suni te po chu an lo thleng phei ve deuh ngal mai duani chuan alo mel rul rul anin hme lo e mai a alo ti deuh supa iulina ero a biak that pha chuang lo message in kalepa chuan ka kara hian lo chuang vela ti in alo som bek man to tak a le sak tur thu a soi awang chau chuan pe lo tak chungin a chuang ve ma serin lo dewin an kara chuan suni chu a chuang ve tami alowa baika ama chowin alowa tlan ma sadai mai reife chu in belo chuan an tlana duani chuan anin hmel dewa wang chuan din puin in turte a le sak suni kha alo chuang ve do ne moi tia I thi ka ni mo tia a fiam chuan nui sa thla ke a ke talen nei chalutup chelo le hausa box si hian tu ma ka thik ngai lo ba ka dan anga inupui ka ni hi alo ti mu kha ita tur ti in
kelepa chuan zungbun mawi deuh mai hi alo pe le a anui le vur tawh kelepan a kwa erawh a duh ho lo a thian ten an lo hmuh hlau ani thosi huat hlo te chu kelepa chuan a ke vela chuan alo spray saka angai twa em awang chuan a ruk takin alom hle an thian te nen pawh in hmukhawm ta in puan in te an kaya game sikhat find the treasure ti chu khel ho an tuma number in ang te chu group khata an om dawn ani Eulin le duani te chuan number 2 ve an pot fu a Eulin chu alom via rualin duani erawh in alo pe lo hle thung pawh that le mai te adil chuta kelepa chuan group khata chuan in om thei lawang englo ke ni hi alo ti lain duani chuan alo mit mei vata kan tang dun dawn nia apoi lo alo ti ta top anin nei to ti kha a hrilang ti a hlaw ani ro phum ruk zong tur chuan an chuak ta hloma Eulin a chuan a bem chhun som char duanin anin hle chuti lai chuan news lama an lo puan tawh tual that tu mi pahnih te jail atangin an tlan chhuak an tih te ngei mai kha an lo lang ta thut mai chem te nen chuan lo vau betin an thil hlu le nei zong te chu pe vek tur chuan an lo shok vak duani chuan paper spray mang chuan alo spray thuta tlan chhiat an tum Eulin a chu tlupalin vachan atum le na lama Eulin a zok chuan alo nam thu a tlan san ta dai mai kelepa te nen an in tok ta si a thil thlen dan chu a hrit lo thei ta lo kelepa thin rim chuan a hnek hrep nge misual ho hna chuan duani chuan ani ang thil hlu te chu pe in a pasal chu chau group CEO ani thu le a hwai sen zia te shilin tlan chhiat chu atum le a an lo pot le dor mai ma se kelepa alo thleng ta chung mi te chu alo soi sa shepa an te lo chai hle duani chu a kai thawa ma se misual pa pakhat chuan chem te a lo vi atum le duani chuan lo do khala tuma ma se kelepa chu alo in do thung an thian dang te pawh lo thleng khawm vatin chap chungin duani chuan aw vaka min thi san su o khungai takin ti in ambulance ko tur chuan ati ta chul mai damdoi ina chuan kalpui zuin manhmo taka zai angai thuan lo shil a chung te rem ti na angai ta ka chuan anupui ani thu chu duani chuan a zep thei ta bik lawa ama chuan a boi pui nga zung bok a thian te pawh chuan anin nei ti alo zep awang chuan an hozui bik lem lawa lo tling takin kelepa pawh chu zai zo ani ta ni a thawmhnaw tur vel avalak lai chuan kelepa thawmhnaw bawma chuan bawm pakhat a hmu a chuta chuan a lem zia thin khat te le a thlalak tam tak mai alo awm duani chuan a be sei phak lo thil a hmu awang chuan makati in alom hle a tap hial angei tho bok si khang hun chung zong te khan ho om tak khan alo om char zel bok si a rukin alo du reng ti reng rin ngai na pawh a shelo kelepa pawh chu lo har to in duani hne na chuan ka du che sin ma se ka hrilh ngam lok lo che a min du ve em ti in alo zot ta chia mai ke pon ka du che lum ma se hin hliam sia om ha dam ro suni nen khan inin du emo kalo ti mana alo ti ve bok kan ti fiam vel mai ani kha pasal anei dai to lom rampo nan om alo sin ve zok ani kha ti in alo hril fia ta kalome khale chen min lo du to awangin doctor kawako lo kangi ti in duani chuan akal san tari kalepa chuan Eulin laka phoba alak theinan shang company te chu ti chhevek turin a secretary chu a hril zui manhmo taka Eulina zinbo tum lai chu luale a thian te pahnih khan bakal chilin an va soi save ta shepa le chia mai a tlan chhiat san awang le thi tura akal san wang khan an ho hle ani anu le pa te pawh chuan kelepadam lo chu an ngai sak hle ma se in ngei taka an nu pa an lawin enkol ve rak lai an hmu dun ta ka chuan ngai tha takin an ho san le ta dial ani designer Wendy le duani te pawh chuan thaw dun na chu an nei zui ta nge
a thi design mawi tak mai Little Darling tia hming a phua sak chu Pholan ani ta boka kele pani na an chan china tanga a phua chhuani awm e Lompui nan ti in kele pa chuan pangpar mawi tak mai nen alo troi awm ve boka tuna chuan duani pawh designer lar tak alo ni ve dawn tan ta ama pualin dawr te pawh siam a tum ve bawk mana in ho em thin te kha arukin an lo in hmangai reng ani ti an hre chhuak ta ole khati zawng kha tun tum drama chu alo ni le ta drama thar hmu nawm tak nen kan lo kir le vat dawn nia tunlai chu kan buai deuh wangin kan regular theilowa tuna tang chuan pathian zara kan dam ani phawt chuan regular taka ti chhuak an lo tum le tawh dawn nia lo en sak thin awangin kan lawm lutuk e